Awle tun tuma kan story ngaihthlak tur hi true story base a ni dawn a, a story hmingah hian engtin nge tih a ziaktu hian a rawn hmang a, chuan ngaithlatuten a kan hriat tur chu he story hi a ziahna rei tawh a. Chuan he story ngaihnawm tak mai ziaktu hi Sangsangi khawl hring a ni a, a chhung thu kan ngaihthlak hmain a ziaktu thu hma tawi te hi kan chhiar lawk ang e. Hmeichhe khawngaihthlak awm tak a van ni em? Chuan an pa khan he story hi lo ngaithla ve nih chuan inhmu chhuakin in nu hian a lo la ngaidam duh che a, a fa neih hma ngei hian let leh la tih hi duhthusam ber a ni. Kei chu nila ngaihdam chu khawi lam ka then vang vang ang che. Chuan in nu hian nau a pai mek a, i inlam let lo anih chuan ka fa tiin rawn au lo turin a duh che a. Engkimai hming hmang lo a midang hming a hmang anih pawhin dem theihna dan i nei lo tih hria ang che. In nu hi hmangaihna leh khawngaihna ngah tak a ni tih hriat a la ngaidam duh che a. Kei nila chuan ngaidam loin ka then vang vang ang che mawle. Tiin thu hma a rawn nei a, a chhung thu ngaithlang u le. Engtin nge ziaktu Sangsangi khawl hring he hmunah hian vawikhat pawh lo hawi let tawh suh tih a ka hma a ding kan miss chu melh pawh ka melh tha ngam lo. Ka ṭah mai loh nan ka hmui ka pet fan fan a, hnuai lam ka bih ngar ngar bawk. Min chhan i tum lo em ni? Ka sawi hria em? A rawn ti leh a. Miss khawngaihin, tunah mai chuan zan thil a nih bakah Aizawl a ni bawk si lo, engtin nge ka awm ang? Tiin ka lo chhang a. I awm dan tur ka ngaihtuah ngai lo, ka mi rin ber leh innghahna ber i ni thin asin, ti pah chuan a thaw deuh hak a. Mahse Lalnunpui, engvangin nge hetiang hian i awm? A rawn ti leh a. Ka tihpalh a ni. Tih bakin chhan ngaihna ka hre lo. Ok, chuan i bungrua pek la i chhuak thei ang. Ti pah chuan kan miss chu kal nghal nal nal a. A kal tih ka hriat hnu chuan chhuatah ka thu hnawk a, ka mittui luang zung zung bawk. Pui a pawi e mai, zanin chu ka thiannu in ei riak thei ang. Kan senior Uma Zualina tih chuan za lo takin ka nui sak a. Ka thianten ka bungrua min pek pui a. Uma Zuali leh U Ramtei chuan a thiannu te in lamah chuan min thlah phei ta a. Kei ka nu leh pa fanu duat em em hi tunah chuan ka van riang tehlul em. He hmunah hian hlawhtling ngei turin ka kal a. Mahse hlawhchhamin ka haw ngai ta mai hi hrehawm ka van ti tehlul em. Ngaithlatuten a in lo hriatthiam theih nan ka hmingah leh ka vengah hian hming lem ka rawn hmang dawn a. Tin kan thil zirna hmun pawh hi sawi a rem lo bawk a. Chuvangin veng dang ka rawn sawi mai dawn a ni. Ka hming chu Lalnunpui i ni a. Aizawl veng laiah ka nu leh pa leh ka unau neih chhun nen kan awm a. Lungleiah hian ka nu leh pa ten designing zir turin min dah a. Ka tui zawng a niin designer ropui tak nih pawh ka tum ruh hle a. Mahse vanduai thlak takin ka bialpa nen thla thum liam ta khan hostel atanga ka chhuah laiin kan che sual a, ka rai ta a ni. Inthup reng theih ni hek lo. Kan miss chuan min hre chhuak thuai a. Chuan tun maia kan miss in min hnawh chhuah vang khan in lo thiam lo ange. Kei hi ni thiam lo chu. Ani kha chuan a school a mual pho loh nan min hnawt chhuak mai a ni. Engkim ka tui nan avangin ka thiam chak em em a, a student duh ber pawh ka ni thin. Mahse tuna erawh amah ti mualpho theitu leh a kawng daltu lian ber ka ni ta miau si. Uma Zuali chuan a thiannu te inah chuan min hruai a, hostel chhuak ka nih vangin bungrua ka ngah phian leh nghal. Ka intifai a, engmah dang ngaihtuah lo chuan naute pa Fela chu ka phone nghal vat a. Hello? A rawn tih chuan, Fel, min lo hruai rawh tunah, ka ti nghal bawrh bawrh a. Bawihte eng thil nge thleng a? Hlauthawng em em in a rawn ti a. Kei lah ka tap nasa mai si. Bawihi min hrilh teh, thil thleng eng nge dik lo awm? A rawn ti nghal a. Fel, hostel atanga hnawh chhuah ka ni, tiin ka hrilh a. Engvangin ngati nge? Mak tih hmel tak chuan a rawn ti a. Kan miss in ka rai tih hre chhuak a, ka lo ti zuai raih a. Fela hi a hmain ka rai tih ka hrilh lawk tawh a. Ti tla lo tura min ti vanga mualpho leh engkim kalsan huama pai tlang ka ni. Bui tikhan lo awm la, naktukah tih dan ka ngaihtuah dawn nia. Chuan tunah khawngaih awm a rawn ti nghal zung zung a. Kan senior te thiante inah ka awm tiin ka lo chhang leh a. Lalpa ka lo awm e tih a phun sap ri chu ka hria. Awle, naktukah tih dan kan ngaihtuah dawn nia aw. A tih chuan ka lo aw ve mai bawk a. Hahdam takin zan mut a har ngei mai. Ka nu leh pa ngaihdan tur ka ngaihtuah a. An fanu an chhuan ve em em. Ti maia ka awm ta chuan rilru nat dan tur thlengin ka ngaihtuah thiam nghal a. Khumah chuan ka let ka let a, ka muhil thei lo. Ka tho a, ka tei kual a. Chutiang reng renga ka awm hnu chuan khua lo var ve ta mai bawk a. Uma Zuali thiannu chuan ticket min book pui a. Ka bungrua zawng zawng nen Aizawl a haw tur chuan sumo ka chang ta ran mai. Fela ka bia a, ani chuan min lo hmuh tur thu sawi bawk a. Chu sumo zet chu a sawn na ngei mai. Zinkawng hrehawm tak a van ni tehlul em. Thinrim leh tum bur chung chuan Aizawl chu kan thleng a. Fela leh thianpa chuan MC kawtah car pahnihin min lo chang a, ka hmu lawk lo nghe nghe. Thinrim tunin MC kawtah ka ding a, a hnua Fela phone hmang ka hmuh chuan ka thaw huaiin ka hria. Ani chuan min lo phone chiah bawk a. Ka bungrua chu Fela thianpa car ah dahin kei leh Fela erawh a car ah kan lut thung a. Tikhan i tum reng dawn ami? Car khalh pah chuan a ti a. Engvang rawn tlai ngei ni? tiin zawhna ka lo zawt nghal a. Bawi ka ti palh. Chuan i bulah ka awm tawh a, engmah ngaihtuah buai ngai tawh lo. A rawn ti leh mai a. Anih khawnge kan kal dawn? tiin ka zawt a. Numa Zuali te inah naktukah kan inah kan haw dawn nia. A rawn tih chuan ka lu ka lo bu ve mai bawk a. Numa Zuali te in kan thlen chuan an inchu te ve ropui si. Bungrua ka ngah nen a van inthlahrun awm tehlul em. Fela chu inbual a, Numa Zuali chu chawhmeh ka siampui thung. Pui eng in awmzia, engtia awm ngein tum? tiin Numa Zuali chuan min zawt a. Numa Zual, Fela hian engmah hrilh lo che mi? tiin a zawhna chu zawhna bawk chuan ka zawt let a. Engmah min hrilh lo. Ani hi chu kan fapa anga kan en a nia. I hriat angin nu leh pa nei tawh lo a, a pi leh a puiin an enkawl avangin a nu leh pa angin mi rawn ngai ni mai ang chu. Mahse engmah hi min hrilh lo reng reng tiin min lo chhang a. Numazual, kei hian designing ka zir a, mahse Fela fa ka pai avangin hostel atangin hnawhchhuah ka ni a, chuvang chuan Fela nen hian kan inru tihna ni mai ang chu tiin ka chhang ta nge nge a. Awhaw, anih chu Fela pi leh pu chu ka lo hrilh ve dawn nia. Tiin ngaihngam takin mi thlah a. Zanah chuan ka inbual a. Fela awm ngheng chuan ngaihngam takin ka muhil ve thei ta. A tukah chuan Fela te in lamah kan phei dawn emaw tih laiin nileng zan kuain kan awm leh a. A tukah Numa Zuali chuan, Fela, i pi leh pu pawh ka hrilh tawh, heta awm reng a mawi lo a, va haw phawt rawh u. A ti vangin zan lamah Fela te inah chuan kan hawng a. A pi leh pu chuan min be lo a. Min lo lawm hek lo. Mahse an tupa neih chhunin tiang thil a ti ta mai hi pawi an tiin pawm har an ti ve ni ngei ang tiin a eng zawng hlirin engkim ka ngaihtuah hram hram a. Zanah chuan Fela Patea rawn lengin naktuk zingah ngaidam dila kala tum thu vel a rawn sawi chuan hnara hlit phawi ang vel ka ni. Ka dam sawt sawtin ka hria. A tukah chuan hma takah ka tho a. Mahse Fela chhungte chuan min biak duh loh mai bakah a melh pawh min melh duh lo. Min ten ni berin ka hria. Chuvang chuan Fela bulah ka va mu leh kak ringawt a. Ka lo ching leh sek a ni ngei ang. Door bell a rik chuan ka harh zawk a. Sitting room lamah chuan ka tlan phei nghal a. Pui, lo va haw phawt mai ta che. Fela patea na tih chuan a ngaihna ka hre lo tak zet. Mahse an thu chu zawm loh thei a ni si lo. Zanah ka pain min rawn hruai a, kan in lamah chuan kan hawng phei a. Ka nu leh pa chuan melh pawh min melh duh lo. Mahse an fanu duat, an thisen zawm ka nih miau avangin rei a awh dawn lo tih erawh ka hre chiang hle thung. Ka unlimited call thun a zo a, ka nu ka hrilh lah chuan min thun sak a tum chu khawi lam. Fela chu be tawh lo turin min hrilh nghal bur a nih chu. A van mak tak em. Engvang nge ni ang? Kan in lamah kar khat dawn ka awm tawh. Fela te palai hmel reng reng kan la hmu leh bawk si lo. Rilru hi buaiin a buai ngawih ngawih a ni ber mai. Fela lah ka chhungten biak an phal loh bur mai bakah ka phone ah engmah min thun sak duh lo a. Fela lah in min rawn be ngai lo a. Rilru hi kal thui duh vawng vawng khawp mai. Ka pum chhunga naute lo piang mai tur chu ka innghahna neih ve chhun liau liau a ni mai si. Fela lah a reh em em mai si. Ka pumah a fa ni mai tur ka pai a. Ka tan chuan a ni kha ka innghahna tak meuh meuh a ni tih chu in hria ang tiraw? Mahse ka tana beiseina mei eng vet vet chu thim tial tial hian ka hre thin. Zan khat chu ka mumangah Fela nen chuan hlim takin kan lo kal dun a. Mahse ani chu hla tel tel a, a tawpah phei chuan a bo daih mai. Ka hlauthawng lutuk chu ka harh chhuak zawk a, ka thlan fim chuan min lo bual nghal zawih zawih bawk. Mahse mumang mai alawm tiin keimah leh keimah ka inhnem chawp a, ka khum bula tui chu ka in khawlh khawlh a, ka mu leh mai a. Mahse engvang teh hrep nge ka muhil thei miah lo thung. Ka in check up ni ni vangin ka nu leh pa in min kalpui a. Vanneih thlak tak maiin kalna tur dang an nei avangin an ni chuan kal a, kei chuan remchangah lahin in lamah ka haw vat a. Ka nau phone chuan Fela chu ka phone vat bawk. Hello Fel, phone a lak rual chuan ka ti nghal a. Bawihtei tha maw? Tiin min lo chhang a. Umm tha lutuk mahse Fel, ka ti a ka ngawi leh dat a. Buaina nei mi? A rawn ti nghal a. Tinge min lo biak ngai miah lo a? Tiin ka zawt ta tawp a. Nang pawn min rawn be ngai bik hleinem tiin min lo chhang a. Mahse kei chu ka net pek a zo vek a, a reng rengah tinge palai hmel reng reng kan la hmuh loh tiin ka zah theih lohna zawng zawng sawmkhawmin ka zawt ta tawp a. A chhan chu thla khat a rial leh tawh a engmah chanchin hre loin kan la nghak tawp mai a nia, a ni em em tawh lo a ni. Nia ka pate a hman bawk si lo a, lo kal tur kan inzawng kual a, mahse kan la inhmu mai lo a ni, Bawihi min lo hrethiam mai dawn nia aw. A rawn tih chuan ka thaw kawk a, rei tak kan inbiak hnu chuan phone chu kan ti tawp thei ta hram a. Ni e Fela hi nu leh pa nei tawh lo a ni a, palai an lo la kal mai lohna chhan pawn inzawng kual ve niin ka ring a, kei chuan a sawi zawng zawng chu ka awih vek a ni mai. A chhan chu ka duh ve em vangin ka ring lo phal lo a, ka ring em em bawk a ni. Ka pawisa neih ve chhun chuan net pack 40 panga man ka thun a, Fela status ka check nghal a, hmeichhe pakhat nena an inbiakna chu screenshot in status ah lo hmang a, ka hmu chiah chu ka khur zawih zawih mai. Ka chhungril hi na vawng vawng in ka hria, mahse ringhlel thei ka ni lo. Keimah leh keimah ka infuih a. Kan inngaihzawn lai khan ani khan kan inbiakna screenshot in status ah hmang fo a, ani nen pawh hian an inbefiam mai mai aniang tiin ka la intipau khauh fo a. Mahse hmeichhia in a rawn biak dan erawh a thian satliah niin a lang lo. Fela nen chuan kan inbe reng a, status ah ka fanu ka ngai a tih chuan ka nui huk a, fanu nge fapa pawh hre tawp si lo. Ani hi chuan awlsam tein min ti nui fo dawn a nih hi. Chutah min lo text a, ka fanu thlalak ka hmu duh a rawn tih chuan ka pum puar lah tawh thlalak chu ka thawn a, ani chu hlim em em in a rawn nui a. Engtik emaw chaw kan ei chhuak dawn nia, lo inring rawh tih chu min rawn thawn leh a, engtikah tiin ka lo chhang a, phur deuh anga lan ka duh bik lo a ni. Engtikah emaw ka tih chu tiin min rawn chhang leh mai a, ani nen hi chuan kan inhau fo a, ngaiah ka nei tawh a ni. Mahse kei chuan ka ngai em em thung si. Kan inhau avang chuan kar khat vel kan inbe lo leh phawt a, ka net pack thunin min daih lo bawk a. Mahse ka nuin min khawngaih a unlimited zahnih man min thun sak hlauh mai. World Cup lai a nih vangin Fela nen chuan kan inbe leh khat hle mai. Mahse nakin lawkah pa a la ni dawn a, hun aw lama maw lawm tiin ka inhnem fo a. Status ah chuan chu nu nen bawk an inbiakna chu rawn hmang leh a, a sat hian ka sa zak zak tawh. Mahse engmah sawi loin ka screenshot hmak thung a, nakinah la tangkai dawnin ka hre tlat a ni. Zan ka mu chu ka mumangah damdawi inah ka awm a, Fela chuan min lo kan a. Mahse kha WhatsApp status a hmeichhia khan pawn a lo nghakin ani chuan min lo kalsan daih a, ka auh vak vak pawn min chhang lo. Ka thang harh leh ta hlawl mai. Mumang mai alawm ti thin mai la a vawi thum na ni tawh a. Ka ngaih hi tha lo tak zet a ni. Ka dul kawh lah mai chu ka chul a, naute chuan a rawn pet chiah bawk a. Bawihte, i pa hian eng rilru dang nge put zawh tak le? tiin ka phun sap sap a. Mahse chu zan pawh chuan ka muhil leh thei ta thak lo mai. Hmeichhe dang nena an inbiakna chu hmu fo mai la kei chuan ka duh lutuk avangin bual atin ka awm a, ka hre lo der fo a, ka phone pawh khawih fo a, chutiang bawkin a phone pawh ka khawih fo mai. Mahse phone ka khawih apiangin natna tur ka hmuh belh ziah thung. Nikhat chu ka ngaih em avangin ka va text tawp a, lo leng turin ka sawm a, ani chuan a dam loh thu rawn sawi a. I ti ve ziah, chhuan lam lah hi ngah si, i dam lo tih chu tinge min hrilh loh? Ka ti ve ta bawrh bawrh a, a dam lo tih thu rawn sawi chuan ka buai zo vek ni berin ka hria. Hman chang changa mi rawn be thin hi ka hrilhna chhan tur che awm lo tiin mi rawn reply a, nang pawn mi rawn be ngai bik lo tiin ka va chhang leh a, mahse online ringa message tam tak ka thawn a. Chu ka message thawn zo zai pawh chu open duh miah lo. Ka van na thin tak em. Naute pa nih miau avangin kei hi ka tlawm thin a, ka van tlawm ta vawng vawng em. Best photo status a hmang turin ka thianten min rawn thawn sup sup a, kei pawh chuan ka thawn ve bawk a. Ming duh duh in pawhin status ah kan hmang thin. Nangni pawn in ti ve thin ngei ang. Thian neihnawmna pakhat a ni a, a hlimawm phian lehnghal. Ka thiannu ex ka nel em em mai Arpia chuan a thlalak min lo thawn a, kan pa tiin caption ah ka hmang a, nui lai lem ka dah tuar bawk. A tukah chuan Fela chu ka va phone a, mahse vawi khat ma pick duh lo. Nikhata vawi 30 chuang min lo call thin khan ka message a open duh lo a, ka call a pick duh hek lo, ka van na tak em. Tinge min lo biak i tum miah loh, phone call i pick duh bawk si lo, tih chuan ka va text a. A tawp a tawpah chuan a open ve ta hram a, I bialpa va be rawh, kei pawn ka bialnu ka be dawn tih chuan min rawn chhang bul tawp a. Message vawi tam ka hnutchhiah leh a, mahse lungtum biak ang mai a ni. Online reng siin ka message a open duh miah lo a, ka van haw teh kher em. Bialpa ka nei maw tih vanga ngaihzawng nei a ni lo tih ka chiang. A hma khan an inngaizawng daih tawh. Mahse ka hre lo der zel a. A tawpah erawh thup pawh tum miah loin inti thei takin min sawi khum a ni si. A fa ka pai mek a, a nat dan tur chu sawi thiam har tak a ni. Inngaizawng satliah kan ni tawh lo a, engkim mai chu eng zawngin ka la thlir fan fan a. Mahse ka thinlung erawh inhriat thiam har a ti tak zet thung. A hnuah chuan ka va phone leh a. Vawi thum a ring ral thak thak hnuah chuan a vawi lina a la ve ta hram a. Bialni nei tak tak a mi ka va ti nghal tawng a. Umm nei e tiin min lo chhang a. Khawi a mi tiin ka va zawt leh a. Ka sawi duh lo a rawn tih chuan min hrilh ve la ka va ti leh a. Inveng bul lawk a mi A rawn tih chuan sawi mai tur ka hre lo. A tlawm hian ka tlawm vawng vawng in ka hria. A nih ka buai tiin phone chu off hmak a. Kei erawh ka thut ngaiin ka la thu reng thung a. A DP leh a status ka hmu thei lo nghal. Min block a ni ngei ang. Keimah chauh ka awm lai a ni hlauh a. Chuti ni lo se ka van mualpho dawn tehlul em. Ka tap char char a. Ka intap chau vek ni berin ka hria. Naupai laia fate pa tur pawimawh zia chu inhrethiam ve tho in ka ring. Mi zingah ka nui ve a, mahse ka thinlung erawh engtik lai mahin a nui ngai lo. Naute pawh thlaruk a ni ve tawh. Thla hnih liam chauh hetia min phatsan mai hi ka ring phal lo. Ka thiannu RP chuan Fela DP leh a status chu screenshot in min rawn thawn a. Khanu nen an thlalak kha hmang ve ve sawi tur a vang duh khawp mai. Mahse ka chhungril erawh a so bulh bulh thung a, a tawt hin a tawt vek ni berin ka hria. Ka sa pup pup a, mahse ka mittui erawh hul vek thung. Ka tap nasa tawh lutuk a, mittui ka nei tawh lo zawk hial em niang. Hmangaihna awmzia hi ka hre lo a, mahse naute pa ni vangin kei hian ka ngaiin ka thlahlel a, ka duh ngawih ngawih. Hmangaihna hrethiam turin ka la naupang. Mahse puitling ten hmangaihna tih an sawi hi naute pa laka ka rilru put hmang hi ni ngei ang. Hei aia hmangaihna nasa hi awm thei hauhin ka ring bik lo. RP chuan Fela status chu mi rawn thawn thin a. An van inhuat loh hmel tehlul em. Mahse Fela hi kei ngei pawn ka haw thei si lo. Ka tan chuan ka naute pa midang zawng aia ka thlan. Ka future kalsana ka pan kha ni tlat si a. Kei hian engtik lai pawn ka ngai em em a. A bula awm ka chak tak zet a ni. He thil hi ka hriat chhuah phah. Rai lai hian nu hian naute pa laka pangchang te chak a, duat te thla hlel a ni tih hi. Mahse chu thil erawh Fela lakah chuan beisei chi ni miau si lo. URP in thil mi rawn thawn chu ka en kual ka en kual a. Tunah chuan milem nena kan in an lohna awm chhun chu ka la che ve thei tih mai chauh a ni. Thil hriat chhuah ka nei a. An status comment ah Fela lehkha nu inbiakna kha a awm a. A pronoun pawh awm ka ring tlat a ni. Ka hai ka hai hnu chuan ka hmu ta. FB ah ka search a, ka rin aiin a lo hmel tha lo. Mahse mi pangngai tak a nih ngei ka ring a ni. Chu hmeichhe profile chu rei tak ka en kual a, ka beisei aiin hmel tha lo mahse hmeichhe pangngai tak a niin ka hria. A status leh pro pic te chu hmeichhe pangngai takin a kan post ngam chin chauh a nih bakah uchuak takin a inchei lo bawk. Ka in check up a lo hun a, ka chhungte chuan Fela be tur leh lo kal ve tur an beisei thu min hrilh chuan a van hrilh hai thlak tak em. Ka tih ngaihna hre lo chuan Fela chu ka be der a ta tawp a. Nu a nuamsam vak lo a, ni dangah ka lo kal ve mai anga ti nih chu tiin ka nu chu ka hrilh a. He thu ka sawi lai hian chem hriam taka vi ang maiin ka na awn awnin ka hria. A chhan chu ka chhungte rilru tihnat ka hreh tawh tak zet a ni. An fanu chuan vawr hetia kan rai mai pawh hi hrehawm an tih tawh nen. Phatsan ka ni tih phei chu ka sawi ngam lo mai a ni lo. Sawi chhuah chi ah pawh ka ngai lo hul hual zawk a ni. Kan pa ka innghahna ka neih chhun nia ka lo ngaiin min phatsan tih chu hria se. Be tawh lo tura min tih bakah ka tan chuan kawl eng beisei tur a awm ve lo hial zawkin ka ring a ni. Fela chu ka phone leh a, a chhuan lam chu ngai bawk a ni. I bialnu ka be dawn. Ka ning ve ta deuh chuan ka ti ta tawp a. I hria mi? a rawn tih chuan. Hria e, engvai nge ka hriat lo ang? tiin ka chhang a. Anih chuan khawi ve nge? tiin mi rawn zawt let a. An veng chu ka hre lo tlat. Chu lo ah ka tan an veng a tangkaina a awm lo. Kan in entirna i lo kal loh chuan ka bia ang. Ka ti ta tawp a. Ka rawn kal chatuan lo ang. Tiin thinrim deuhin phone chu off hmak a. Kei erawh ka bula khumah chuan ka thu hnawk a. Lalnunpui harh teh. Hmeichhe chapo leh mahni induh ve takin i lawm ni. Tlawm nih hi hrehna reng i neih tak lo. Tiin ka inbe mawlh mawlh a. Hmangaihna avang hian hmeichhe chapo tak pawh lo van inphah hniam theih ngai em. Ka tlawm vawng vawng a. Mahse chu tlawmna chu tawpna ah ngai duh lovin beiseina ka la nei fan fan thung si. Zanah chuan tha deuha biak a fin thlakin ka hre ta zawk a. Naute pai nia, duh lo mah lai lo ka la ngai a nia. Naktuk dar sawmah MCI lo kal dawn nia tiin ka va text a. A online reng a mahse a open miah lo. WhatsApp GB hmang a. Blue tick a hide vang zawk nge ka hre lo. Mahse chhanna ka hmu lo. Hmu lo mai la rawn kal ka la beisei fan fan a. Ka thinlung hian min phatsan tur chuan rin harsa a la tih deuh vang a ni ngei ang. MC ah chuan ka lo nghak vang vang a. Mahse chu beiseina pawh chu beiseina khaw dur mai an chang zo ta. A hmel reng reng hmuh tur a awm lo. Kan thut dunna hmun te ka melh kual a. Hlim taka ani nena hun kan lo hman dunna zawng zawng te chu ka rilru ah nimin ang lekin a thar uar uar a. Mahse ka mittui ro tla miah lo. Ka tap nasa tawngkhawng tawh pawh ni mahna ka mittui chu hul hiau a. Kei chuan ka rilru siam felin naute pawh hi hmuh ve phuin ka hre lo hial zawk. Tiang renga awm anih chuan a hmuh ve loh mai bakah Father's name ah a hming hnai sai lo zet hi ka hmang bik chai lo ang. Mahse ka chhungte erawh ka hrilh ngam si lo. Rilru hi van buai duh tehlul em. Rai lai chuan nu rilru hah tur a ni lo an ti fo thin. Mahse kei ve zawng dam lai hrem hmun ka tem lawk a lo ni lek si a. Ka thiannu Dubai mi ka bia a, a hmeichhia pangngai hmel viau a ka rin avangin biak mai a chiin ka hriat thu ka hrilh chuan ani chuan min lo pawmpui khawp mai bawk a. FB ah chuan a phone number ka dil ta tawp a, mahse min lo pe phal hauh lo. Tih ngaihna dang awm hek lo, FB tang chuan ka va be ta ngawt ngawt a. Mi pa a nih thu leh fa kan neih tep tawh thu te ka hrilh bakah hmeichhia ve tho a nih vangin ka dinhmun chu min hriatthiampui turin a ngenin ka va ngen a ni ber ang chu. Mahse ni chuan chhan pawh min chhang loin min block ta hmak zawk a. Hmeichhia pawh hi kan lo van inang lo em. Ani kha hmeichhia ve tho a ni a, a hmeichhiat pui bumin ka awm mek a nih si chuan ani ngei pawh kha engtik nia emaw chuan bumin a la awm ve ngei awm si. Hmeichhe pangngai tak nia ka lo ngaih vei nen ani chuan min lo block hmak zawk mawle. Ka thiannu hnenah chuan min block thu ka va hrilh a, ani chuan a biak ve hrim hrim tur thuin min lo chhang a. A pronem te chu ka hrilh a, mahse ani hi chu hmeichhe tinchhe ve ang reng tak a ni vangin a lo va hau hrep ang tih ka hlau ang reng hle bawk. Pangngai taka be tur leh a rilru tina zawnga tawngkam hmang lo tur chuan ka va khap a, ani pawh chuan tha tein min lo chhang ve mai a. Awle, ka thawn hmain nangmah ka lo thawn phawt ang che. A rawn tih chuan ka thaw hawk mai. Hmeichhe thinchhia ni vangin a ang buan buan ang a, buaina danga chawk chhuak ang tih ka hlau a ni. Nau thla sarih mi pai a, i chungah leh ka chungah pawh thleng thei. An pa hetiang a nih tak si ah chuan nang ni la engtin ngei tih ang? Tih te mai hi ni a. A lo chhiar tur tan pawh chhiar a nawm lohna pakhat mah awm ka hre lo hrim hrim. Chu nu chuan min block loh thu leh FB ah mi block a thiam loh thu te lo sawi a. Mahse a hrechiang tu ber ka ni si. Ka thiannu nen chuan tha takin an inbe chho zel a. A hau vak ang tih ka hlo avangin tawngkam tha hmang turin leh zawl dawh zawk atang turin ka va chah lawm lawm bawk a. An inbiakna apiang mi rawn thawn a, thinrim zawngin engmah sawi lo. Chu mai a ni lo. Ka thiannu chu thinrim tur zawnga thil a sawi ka hlo avangin thinrim lo turin ka chah char char bawk. Mahse zanah chuan Fela chuan ka thiannu chu lo beihin hau tawh lo turin a rawn ti daih a nih chu mawle. An van zak thei lo dun tak em. Kha nu kha kan hauh loh mai bakah tha deuh khan ka thiannu nen khan an inbe reng si a. Hmeichhia hi an pawn lam chauh en loh tur a lo ni reng a ni. Ka nuin Fela chu be tura min tih tlat avang chuan ka thinrim kher mai. Aman be mai tura ka tih chuan a va bia a. A zin thu te chu tha deuhin a lo hrilh a, a lo be tha vel luam a nih chu. Ka van haw ber mai tak em. A zin tak tak pawh ka ring nek lo. Rul hi ti em em hian a lo inthuam mawi thei a ni maw? Phatsan nih hrehawmzia chu la tawng ve lo tan chuan a nuihzat thlak zawk hialin ka ring. Khawvel hi zau hle mahse ka tan erawh zim em em a. Mipui tam tak awm mahse ani erawh ka tana awm ve tawh miau lo avangin neih reng ka nei si lo. Engkim laksak ka ni a, chu pawh ka hmeichhe pui lakah ngei. Hmeichhia hian vanduaina kan lo tawng anih chuan kan hmeichhiat pui vek hian min hrethiamah ka lo ngai thin a. Mahse kha nu kha chu hmeichhia ni loin ramhuai a ni zawk hial lo maw? A hmeichhe puina em em a ka awm laiin ka natna ber chu la hlimpui ru em em thung si a. Ka nu chuan in entir leh hun a lo kal turin sawm turin min tih chuan ka va phur lo ber chiang tak em. Mahse naute pa ni angin a mawhphurhna a ni a, chu thil chu hlen ngei a ngai bawk si. Ka nu chuan in entir leh hun a lo la kal lo a nih chuan naute hi hmuh a phal loh tur thu sawi bur mai. Kei erawh ka van lawm tak em. Ka nu hi ka dem lo a, demna chhe te mah ka nei hek lo ang. An fanuin a hmangaih em em chuan duhpui emaw, duhpui lo emaw, engmah sawi loin an pawm a. Chuta karah naute pa chu rawn lang duh der mai si lo. Mihring hian dawh theih chin kan nei vek asin mawle. Mahse naute in pa tia auh tur a nei lo tur te. Nakina pa chanchin hriat chakin min la zawt ang a. Chutih hunah chuan engtin nge ka chhan ang? Ka ngaihtuah lawk pawh hian hreawm ka tiin ka van hmachhawn hreh tak em. Mahse tunah hri erawh ngaihtuah loh theih ni si loin kan dinhmun hian a zir lo lutuk tlat bawk si. Midang ta ni turin ka phal lo a, min duat ang khan midang a duat ve ka rem ti hek lo. Mahse phal lo sawmsarih mai la tih theih ka nei bawk si lo. Naute pawh thla riat a ni ve ta. Thla leh maiah ka nei ang a, Pathian zarah a pa ang maia hmeltha a nih ka ring bawk asin. Ka fa hi keima fa chauh ni tura ka duh rualin a pa hian ka neih hma a inlam let a, ka lama lo hawi leh ni erawh chuan engtik lai pawhin ka pawm reng ang. A chhan chu hmangaihna hi danglam zung zung ve thei miau si lo a ni. Hmangaihna hian min ti tlawm vawng vawng a, hmeichhe chak lo takah min siam zo ta nih hi. Theih ni se he ka nun neih ve chhun hi tih tawp a, kir leh tawh ngai lo tura pilral kawngkhar kik hawn ka van chak teh lul em. Mahse chu thil chu ka ti ngat a nih chuan Ka chhungte ka tih mualpho mai bakah ka tih hrehawmna te, an rin ka phak lohna te lang chiang em em ang a. Tin ka kuang bulah chuan an hlim hmel ni loin an lungngai hmel ka hmu ngei dawn si a. Hmangaihna hian min bual a tak meuh meuh a, mu leh mal nei loin min siam a nih ber mai hi maw? Chuan ka chhungten biak an phal loh chhan hi ziah lan ka duh. Palai an kal khan palai anga kal loin ngaihdam dil tur ngawr ngawrin an kal a, innei lam engmah an sawi hek lo. Chuvanga biak lo phal lo khan ni sin. Inchungah thleng ta se i chhungte rilru pawh na ve tho lo maw? Fel, i lo leh leh duh chuan nau ka neih hma hian ka nghak thei che a, chumi zawh erawh inchhir in awmzia awm dawn lo ania aw. Ih maw? I lo let ta lo anih chuan ka fa hi ka hmuh tir lo che leh a pa hminga i hming a awm lo anih pawn min dem suh aw. Mang tha tiin ka thlah phal lo che. Dam takin le. Engtin nge ka chungah hetiang inbumna rapthlak hi thlen tir theih zawk le? Leng dang i chai a ni lo. Leng dangin an chhai che a ni zawk. Her thul val ni loin duhthlanna atangin kawng dang i thlang a ni zawk. Ka dem lo che, ka dem ngai hek lo ang che. Mahse i tel lo a nun erawh a van har dawn em? Awle, khuanu in ka chungah zah ngaiin min veng him ang a. Damten fa tha tak ka nei a nih chuan kei chu i lam ka lo hawi tawh ngai lo ang. Chutih hunah chuan min dem sung che. Ka chhungte duhdanin ka zirna ka chhunzawm ang a. Mi hlawhtling leh ropui tak ka nih hunah chuan nang chu ka la theihnghilh che ni mahna. Mahse ka nuna mipa pakhat ve mai erawh i ni thuai ang. Inchhirin ka lam lo let lo la, i lo let a nih pawn ka thei tawh dawn si lo. Nang vanga ka mittui tla te hi engtik ni emaw chuan a la hul ve em em ang. Chutih hunah chuan lo let i tum a nih chuan maw? Hmana min kalsan lai khan kal suh ka ti nih kha, tuna erawh i tel loin ka awm ve thei tawh a, a rem tawh bik lo. Tiin ka lo chhang ngei ang che. Mahse tuna ka dem lo ang bawk che hian mi rawn dem bik suh aw. Kei aia hmangaih nei mah la, kei aia hmangaihtu hi tawn ka ring bik lo asin. Thlah che hi har ka ti tak zet a ni tih hria ang che. Mahse thlah che har ka tih ang zat hian lo kir lei tum a nih chuan rem ka tih lohna a lo tam ve tawh ngei ang. Awle, thla leh mai hi ni ta ka naute neih hun chu. Tun thla ai lo let lo a nih chuan i naute hi hmuh ve in beisei suh aw.